Awle, ka zin ka lo haw ta a, Pasaltha Hrancheva story han chhunzawm leh dawn ila a inthlahrunawm hle mai a, ka aw bawm tha lo lampang avang hian ka aw erawh a la dam chiah lo na chungin comment lamah te ngaihthlak chhunzawm kan duh zia te kan han sawi nak nak a. A then te phei chuan ah min han ti deuh bawng bawng a, a awm viau tho ve. Tin, ka sawi tawh thin ang khan ka channel ah hian hlawh ka la nei lo va, chuvangin he story pawh hi a thlawn liau liau a min chhiar tir a ni a, a hma mi Tluangte pa Zote te pawh a dang dang mi dang dang te pawh khan a thlawn liau liau in min chhiar tir a. Ka lawm tak zet a, tin subscriber ten in mi karna leh ngaihthlak laklawh lai a chhum bung rei na han tihna te ka hria thiam em em a, aw bawm tha lo dam lo chung chungin tihian bul kan tan leh dawn a, ngaihthlak a lo hrehawm deuh a nih pawhin min lo hrethiam ang a. Kan aw te pawh dam chhawm zel turah ngai ila a tha awm e. Buan hmun mikawlh mi danglam hran cheva bung 13na ziaktu Zela Bawitlung Hran chewa chuan Lalfapa chu a hnung lam atanga zuk kuah betin, Lalfapa, a tawk e, kan lusunna hian kan thin a ti dam tak tak dawn chuang lo ve. Hlimni tura kan lo ruat chu kan lusun mittui tlakna in kawl a lo eng ta si a nih hi. In bengdai hram tawh a han ti dam thlap a. Lal fapa chuan, Nu naute thisen avang hian a lo va nun rawn theih dawn ngai ve le, a han ti chuai raih a. Inremin kan awm tawh emaw tih laia thihna nasa tak Kan hlim, kan lawm laia rawn thlentu khua te hi in dim tur a ni lovang. Mipa ram tang chin tawh chu rawn suat vek ang che u. Chu chu tualte nunaute thisen phuba chan a ni tih hi kei inkhaw Lalpa hian ka sawi e. Lalpa chuan a han ti rum ta al mai le. Lalvan Hnuailiana lal upa tawh tak chuan Tapkawma thu kun ran chung chuan, Ka fapa, kei leh ka khua te i sawi tel ve lo chu mi va ti hrilh hai ngai ve le. I khaw tlangval te tlukna a tluk huam, tual te tlangval te hi min tel dawn lo em ni? a han tih chuan Buanhmun Lalpa Lalsathianga chuan, An ni teh tak e. Tualte tlangval te thu hla ah chuan ka pa hian a duh danin a pasal tha te han thunun tak teh se. A han tih chuan Tlangau pa chu Lalvan Hnuailiana chuan han ko in, Khaile Tlangau pa, ka khaw tlangval mi 30 tha han khawm la, tin buan hmun tlangval te kha an thlenna in te theuhin an faisa tur lo ti fel sela, tin mi 20 vel buan hmunah Lalsa ṭhianga dah turin rawn inruahman nghal rawh se. Ani pawh hliam tuar a nina chungin a khaw dinhmunin a zir lo avangin a khaw hmun rap leh thuai se a ṭha ang. Tin, buan hmun tlangval pathumin zui haw tel sela a ṭha ang. I pasal ṭha te puibawmtu tur erawh chu hei. I hmuangin an awm tam hi, a han tih chuan lal dang ho hnenah chuan, Khaile, inkhawmi leh sa te ruang chu inkhaw lam theuhah tualte tlangval ten kan puibawm dawn che u nia. Heng thil lo thlengah hian tu thiam lo mah a awm lo va. Kan chunga khua ruat tun zu pel he tir uk suh i, a han ti dam duam duam a. Tukṭhuan bar zawh ve leh chuan buan hmun tlangval te leh tualte tlangval te chu kawtchhuah lungdawhah chuan an innghak khawm thuai a. An kim khata an hriat hnu chuan khawchhak tlangdung lian tak mai lam chu panin tualte pasalṭha Aichhunga chuan hma hruaiin buan hmun pasalṭha te leh tualte tlangval te chu an inzui chhuak ta ṭham ṭham mai le. Chung tlangval te thisenah chuan nunau te thisen phuba lak chakna a khat hi a ni ber tawh a. An khaw rawn luh khung ngawt tu te hi dim hni hne an tum hmel loh hle mai bawk nen. An hma a an hmelma te mahni khaw hum tuma lo tang ve te nih chu a thlanawm mawlh lo a ni ber mai. Buan hmun tlangval chauh pawh hi ni se khaw khat chhaih buai thei an nih tehlul nen. Mi 40 rual vel teh meuh thinrimna a khat ten pawi khaw lam an han pan hem hem mai chu. A lo hmachhawntu khaw tlangval te chungah chuan engtiang a nain nge an chet tak ang le? Thui mawi tawk tak an han kal hnu chuan tualte val upa, Upa Kailuaia chu han hawi that thatin, Khaile, hei, Kan chuang chhuak chak ta viau mai a, Tiau lui lam panin kan inher tawh mai dawn em niang? Enge buan hmun lam ten in ngaih ve dan le? Tiin a han zawt a, buan hmun lam te chuan, E khai, helai ram chin zawng in hre hneh zawk ang chu. Chuvangin in thu thu ni teh se. An han tih chuan Tualte val upa chuan, Khai le, ani chuan Tiau lui kam a riah hmun sual hman turin i han kal ang aw? a han ti a. Tiau lui lam hawi chuan chung Lusei khawhnih tlangval te chu an inthen ta thung a. Ni a hniam tawh hle tihah chuan Tiau lui chu an thleng thuai a. Riabuk te an sual mawlh mawlh lai chuan Val upa chuan, Khai le, sangha ei a va chak awm ve le. Thal keng te khan sangha man dan han zawng teh se, a han tih chuan Hrancheva chuan a thal fang pakhat tah chuan vai zahrui chu han thlung betin an thlang lam lipui chu a han bih dan dan a. Ngatun lo tla dalh dalh chu tin pawh tin mang hlei lo chuan a han kap zawt mai a. Sangha chu thal fang chuan a phil tlang zawk a, chu chu a hrui thlum hmang chuan a han hnuk chhuak a. Midangte pawh chuan lo man ve zelin an ei khawp chu kar lovah chuan an kap thei mai reng a. A tuk ei tur man nghal chu an upa ten an sawimawi avang chuan an han man a, an kah belh leh sauh sauh a. Chumi hnuah chuan zanriah te eiin ngatun thau tak tak mai nena zanriah an han bar zet chu an ei hnem tlang bawk a nia nge. An zanriah ei kham chu an irh awk awk hlawm chu a ni ber mai. Khaw hran hran chanchin te an han sawi chuan Van kal lal, Lalchhanruma fanu Darneihpui chanchin chu an han sawi kai ta a. Chu lal fanu chuan hmangaih tak mai a nei a, mahse a hmangaih chu keimi a ni tih an han hriat hnu chuan chu a mipa hmangaih chu ramhnuaiah a tlan bo ta a. Tunah hian chu keimi chuan van kal khawtui al liak, amah phiar rutute chu a suat nghauh nghauh thu te chu an han sawi kai takah chuan Hrancheua chuan, Keimi hi an lo awm tak tak a ni maw? Kei chuan hmanlai thawnthu leh naupangte an insawi thaina ah ka lo ngai asin, a han tih chuan Val upa chuan, Kei pawh chu chu ka lo ngaihdan a ni tho va, An chin hriat nan hian van kal lam kan hawi anga an khaw dinhmun i han chian lawk ang u hmiang. Kan awi tlan deuh zawk theih nan. Kei ngei pawh hian rin har ka ti a la bang nem maw? A han ti chuar chuar a. Zan te a lo rei lam ta nen chuan zan mut zai relin an mut hmun tur theuhah chuan an han inphah sap sap a. Valupa chuan. Khaile, rawl thar te khan meipui kha han vur belh ula, a vawt hlauh dah ange. A han tih chuan rawl thar te chuan thing chu an han vur belh nghek mai a, buk chhungah lutin an zal ta far a. Reilote ah chuan an muhil ve ta thuai hlawm a. Zingkawl a lo en tan tirh chuan Hrancheua leh Ngurliana chuan an chaw chhum tur ang ang te an lo chhum hmin diam tawh tih an han hmuh chuan tlangval dang lo tho te chu an zak ru ang reng hle mai a. Chung pasaltha pahnihte chu an mumang meuh lo ni berin an hre hial a ni. An han thaw kim takah chuan zan lama an sangha man chhum hmin nen tukṭhuan puar el euha an han ei hnu chuan pawi ho hnu chu Valupa chuan chhui reng ai chuan kar kawnga mi khawtlawh zawng a kal a, an thlen hun huna pawi khaw chunga chet ve mai chu tha a a hriat avang chuan kar kawngah chuan an kal ta par par a. Van kal khawtlawh tura an intin tuah takah chuan tlangvalte pawh chuan ramdaia zal fo aiin a nawm zawk daih chu an rin thu an sawi ve sap sap hial a. Ni thum teh meuh van kal thlen nan hun an hman leh tak hnu tlai lam ni tlak hma chuan van kal khawkawt chhuah chuan an chuang chhuak ve ta hlawl mai a. Buanhmun tlangvalte chuan khawthleng chu an han thlek vang vang a. Chu khua chu harsatna tawk awm lo tak chuan naupang tual chai thawm leh khaw chhung thawm chu a ri le lu a. Chu khua chu inza 50 vel awm khua an ni a. Valupa chuan, Khaile, Hrancheu leh tlangval panga te han lutin lal han thawt hmasa ta ula. Tlangval pakhat thu keng in lo kal leh dawn nia a han tih chuan Hrancheuva leh tlangval panga te chu khawchhung pan chuan an pen lut ve ta a. Lal in lam chu pan nal nal in Lal in kawt an han thlen chuan an upa ber Thangkawla chuan, Vankal Lalpa, hei Buanhmun tlangval te leh Tualte tlangval ram mu tur min lo khual thei em aw? tiin i lalna vang khua leilung kan lo lawi lut ta chu a ni a, i tlangval te run kan ṭawm i rem ti emaw chu? a han tih dap dap chuan Vankal tlangau chu rawn tek chhuak nawk nawkin, E khai, kan Lusei khaw ropui leh pasalṭha hmingthang Laitual lenna tlangval te chu Lal in rawn chuan kai lal in a rem ti a, in tlangval te kan tlangval te run ah run rem a rem ti a, hei lo chuang kai ula kan lal chuan in biang bia ka duh a ni e a han ti chuan Thangkawla chuan tlangval pakhat chu kan val upa te va ko ta la, lal tual ah kan val upa te ti lo chuan kan thu in lo ngaichang dawn nia a han ti chuan tlangval rual te chu a han hui a. Lal inchhungah chuan an inzui lut ta diah diah a. Lal inchhung an han luh chuan khum kawm a lo thu Lal fanu hmeltha chuan a hnung ber a lo lut tlangval chu a han hmuh chuan mak tih hmel taka en vang vangin a inthuamna leh a chezia te chu ngun thluk takin a lo melh khiau a. Chu tlangval chuan a rawn en ve chiah chu an mit chu a intawng ta siah mai le. Hrancheua chuan Lal fanu chu han thlek vang vangin aw thawp sat chuan a rawn tawng chhuak ta a. Lal fanu hmeltha ka hmu thei che a, ka lawm hle mai. I hmel hmuh chakin in kawta saw tlangval te an thu huang asin, a han tih pah chuan a nui sak a. Lal fanu chuan sen tan tanin Khawi lam pasal tha nge mawi nih le? Ka hmu che chu pasal tha dang a ang lo tlat che ka hriat chu. A han tih chuan Hrancheua chuan nuih hak pah chuan, Ni mai thei, mahse i suangtuahna mai mai pawh a ni thei tho e. Buanhmun tlangval Hrancheua ka ni e. A han tih chuan Lal fanu chu a thu mar awt mai le. Hlau hmel taka Hrancheua chu melh rengin thawp sat hian, Pasal tha, I rawn luh lohna tur khuaah i rawn lut a ni. I lu i chan hi ka hlau hle mai, a han tih chuan Hrancheua chuan lu lo bu nghatin, Lal fanu, hlau suh. Chutiang ti duh em tura mi hria leh mi hua an awm lo ang, a han tih chuan Lal fanu chuan chhan leh tuma a ka a an zuau lai tak chuan Vankal Lalpa chuan rawn finin, E khai, Phawthira fapa Hrancheua meuhin ka khaw leilung i rawn rap a. Ka lal inchhuatpui ngeia kan han inhmatawn tak chu le. In khaw lam panin mi ka rawn tir hman tep a. Ka upa te nen kan lo sawi ho lai tak a ni ve bawk tak asin. A hun takah khuanun a rawn tir che a nih hi. Han thu hahdam tlang ula, tlangaupa. Kawta tlangval te saw han ko lut ta la. Rapsanga zu bel thlum bel hnih kha han suan thla tawh, an chhawl hal han dawm teh se. An thlen in tur te lo hrilh lawk la. Chung mite chuan ka kawtah ka in atanga an chhuak lo hruai haw nghal turin lo inpei rawh se. Hei pasal tha Hrancheua hi kan pasal tha Chalkhuma khan lo chan tum teh se. An in kan khaw dinhmun a titi pui thei deuh ang, tin. Pasal tha inthlen dan te ah an lo inthlen duh takin a han ti zui suap suap a. Tlangval ten lal inchhung an lo luh kim takah chuan zu bel hnih chu inkhawn chhawkin an thum mam mam hlawm a. Lalpa Chhanruma chu lo dingin ngawi turin kut a han zah chuan tlangval rual te leh lal inchhunga mite chu ngawi thapin Lalpa chuan mei pak khuk luih pah a aw han thian kukin, Khai le, hei, buan hmun khaw rawn kai tum mek ka khaw leilung buan hmun pasal tha chuan a rawn rap ta si a. Ni e, khual thu thang atangin in lo hre tawh pawh a ni thei a. Ka fanu hmel duh em em Chhansiama chu keimi a lo ni si a. A chhungte ka thah mang sak avangin a thinrim chuan ka khaw mi tawh phawt le. Ka khawran te chu a suat bang lo va, chuvang chuan mi pawh ka chan hnem tawhin helai chhehvel pasaltha te pawh a suat hnem tawh hle mai a. Chu keimi chu min thah sak theih chuan kan khawtlang mipui nunna in chhan chhuak dawn a ni a, in mi tanpuina, in mi khawngaihna sang ber kei Vankal Lalpa hian khaw mipuite hmangaih vangin in lakah ka ngen tak meuh meuh a che u. Tin, a that theitu chuan a duh a nih phawt chuan ka fanu hi a nupuiah ka hlan phal a ni, a han tih chuan Lal inchhung chu a reh ta duk mai le. Buan hmun val upa chuan aw han thian hrakin, Vankal Lalpa thusawi kha inhre chiang khat viauin ka ring a. Tun tut tuta thu tih tluk chu harin lo ti a nih pawn ka hoin thu tlukna kan sawi anga, chu chu lal hnenah hian ka hlan chhawng leh mai thei tura i ngai ang u hmiang, a han tih chuan lal leh upa te leh khual tlangval te chuan an remti tang ta a. Lal chuan, Khaile, Kawtah sawn inthlenna tur hmun a hruaitu tur che u an awm a, inthlen in tur lamah hahdam tawh u, a han tih chuan buan hmun tlangval te leh tualte tlangval te chuan lal in chu an chhuahsan ta diah diah a. Zanriai kham chuan buan hmun val upa chuan tualte tlangval te leh buan hmun tlangval te chu a han ko khawm a. Chung khawhnih tlangvalte hnenah chuan ti hian thu a han sawi ta a, Tlangvalte u, hei le, kan unau khua leh tui lal khat tlang thut meuh chuan min ṭah awh ta chu a ni a, engtiangin nge tlangvalte hian thu in vai thlak dawn tak chu ni le? A han tih chuan tlangvalte chu an ngawi ṭhap mai a, Tualte tlangval Khuangliana chuan, Kan val upa meuhin zawhna min zawtin, Kan chhanna i nghah tak si ah chuan ti hian ka han phun lungawi ve mai mai teh ang. Kan Luseipui khua leh tuite hi kan puihna ngen an nihna hi kan haithu lah cheng lo chuan ni e, an mi ngen ang hian bei nge seirun dung tiin kan han sual ve chhin dawn em niang le? Tiin ruahmanna ka lo siam ve mai mai a, tin a fanu a phal leh nghal nen a han tih chuan an nui hak hlawm a. Tualte val upa chuan, Khai le, buan hmun tlangval te lam khan kam han cheh ve teh un. Kan ko thlak a rual theih nan a han ti zui a. Hrancheua chuan aw rawn thian hrakin Hrancheua chu an en thap a. A vaibel han pak khu tualin Tualte vang khua atanga kan chhuah chhan chu nunaute kan hmangaihna vang a ni a. Tunah hian nunau pui ngai kan hmachhawn leh a. Chung nu naute ai awh a min ngenna thusawi kha kan thinlungah a riak vekin ka ring. Tin, Lusei tlangvalte hi lawmman beisei vangin ke kan pen chhuak tur a ni dawn em ni? In duh chuan a lawmman tawktar hi in beisei thei e. Mahse kei chuan nu naute thlabara siamtu leh a pawisawi pawh ni lo nun hlutsak lotu chu pawi ho chunga tih kan tum ang chiah hian a lu tan chu ka va duh em? Lusei khawkhat ve lem, Lal meuhin kan bu zawl rawn rapa min rawn ṭah aw a tum laia Lusei mipa kei ka ni inti ngam ṭhah, ral lu vawi duai lo lo khai tawhin mihring leh sapui inkar mihring nihna zik tluak pawh nei lo lakah kan Lusei nu naute thlaphang leh ral ṭi hi keini tualte khaw tlangval leh buanhmun tlangvalte hian kan tukhum chhah kan chhawn a nih chuan pawnfen feng tlak chauhah ka inngai tawh ang. Mipuite hi ni lawm ni, tlangval huaisen min nih tirtu, kan khawtlang nun tinuamtu te chu. Eng le khawh le, kan hma bakah nunaute thlaphan theihna hi a awm a nih phawt chuan Tualte tlangval leh Buanhmun khaw tlangval unau za te hian i nuai mit hmiah hmiah ila ka va ti em? Lusei tlangval, i lusei pui nunau ten an mamawh che. Thlaphangin i kut chet hun an nghak e. A han ti chiah mai chu Tualte val upa chuan, Kha kha lusei tlangval, thi leh ruam khatah, dam leh tlang khatah tih thuthlung vawngtute aw ka chhuak tur reng a lo ni e. Ni e, he khawm ang anna hi i han nawr tawm tawp mai teh ang aw, a han tih chuan Hrancheua thusawi leh Valupa thusawi chuan an thinlung a hneh tlang bawk a, an vai mai chuan an inhum phek fan vek mai chu a ni ber mai. Valupa chuan, Aw le, Zawlbukah khualbuan an lo tih pawn khawfiam dawl kan nih thin kha. A takin lantir ang aw. Tin, Hrancheua leh Ngurliana khan Lal in lamah min zui thung dawn nia, a han tih chuan mahni pan lam tur chu an pan ta sang sang a. Hrancheua te pawh Tualte val upa leh Buanhmun val upa leh an thian dun chuan Lal in an thlen chuan Tualte val upa chuan Lal kaiṭen aṭang chuan luh chu a han dil dap dap a. Lal chuan lut tura a lo tih chuan Lal inchhungah chuan pen lut ve nghal zatin thutna te an han rem fel a, an khaw hnih thutlukna te an han ngaihthlak zawh hnu chuan Lalpa chuan, Khaile, chu engtia hmalak nge in tum tak ang le? A han tih chuan an ngawi thap mai a, Ngurliana chuan aw han then kharh pah chuan, Lalpa, Zawhna ka lo zawt lawk thei che angem? A han tih chuan Lal chu a lo bu nghut nghut a. Ngurliana chuan, He keimi hian kal duhna lai bik hmun emaw, ram emaw a nei emaw chu? A han tih chuan Lal leh upa te chu ngawi rauh rauhin tuikhur kawng vei lam bul thing lian bulah an hmuh ngun thu an sawi thei ta a. Ngurliana chuan Hrancheua chu a han nghawk zauh a, Hrancheua chuan, A ni Lalpa, i fanu hi kan tih mualpho tumna leh kan tih mualphona lamah min lo ngaihsak lo hram ula, kan chhuahpui lawk thei angem? A han tih chuan Lal leh upa te chuan phawk hra a, chung pasaltha pahnih tawr tha tak tak te chu melh tawn chenin Lal chuan a tawpah chuan, Aw le, chhuahpui tawh u, a han tih ve takah chuan Hrancheua chuan Lalfanu khum kawma thu reng chu han enin, Lalfanu, ti teh, khawchhung min han fanpui teh. Zan thla eng lawm rual lek kan nih hi, a han tih chuan Lalfanu chuan a nu chu a melh zak zak a. Chu chu Hrancheua chuan hmu lo ang tak chuan, I nu khua lo har em lo ang, rei a ni dawn lo ve, a han tih chuan Lalfanu chuan, Aw le, ti rawh u, i chhuak nghal mai ang u hmiang, a han ti a. Hrancheua chuan Buanhmun val upa chu a han nghawk sawk a, Buanhmun val upa chuan a rawn nghawk let ve sakin a inpeih tawh tih chu a hriat hle a. Hrancheua chu kawng dungah chuan muang changa kalin thu eng eng emaw a han sawi hnu chuan tihian a rawn ti ta thut mai a, Lalfanu, i hmangaih keimi hi i la hmangaih reng tiraw? A rawn tih thut chuan Lalfanu chu a ding chawi a. Ka mimal thu tiin Hrancheua mit taka a han en chuan chu mipa dik tak mitmenga tum ruhna leh kawlhna tlawm mai mai tum lohna mitmeng chuan a chiah zam chiang hle mai le. Lalfanu chuan thawk han lak halh pah chuan kei chuan ka pa khua leh tui mipuite ti khawpa suattu hi mipuite hmangaihna thinlung ka put avang hian Tihlum thuai se ka duh a ni. Min tlan bo san atang khan vawi te khat mah hi ka hmu leh tawh ngai lo va ni. Tin, ka pa nun laksak a tum atang phei kha chuan hmu leh ni ila tihlum dan ka hmeichhiatna hmang pawn ka ngaihtuah ngei ang, a han ti ve a. Hrancheua chuan, A nih leh engvanga i nu kha hlau em em nge i nih? Chhuahpui che ka tum a, i nu mitrang kha ka hmaih hleinem. Nang ngei pawh a melh hrawk che tih pawh ka hai lo. In khawbuaina kan ring kan rawlh a, Lalchhuatpui pawh lip se ngai dawn se kan ti mai dawn a nia. Buanhmun tlangval te hi chhaih mai mai chi kan ni lo a nia. A han tih leh chuan Lalfanu chuan Hrancheua chu han en vang vangin hnuai lam a bih ta tlat a, a inhnit faih faih bawk a. Hrancheua chuan changkhal mai hian Lal fanu pawh ti duh tawh lo chuan, Nula, kei hi i mittui khan min chiah zawp ve tum suh. Hlau hauh lovin engkim sawi rawh. Tunah hian ka thianpa leh val upa khan min ngaithlatu emaw, kei mi emaw an hnai em tih enin min veng reng. I la hmangaih a nih chuan hlate khuaah i pa emaw, inkhua ten emaw an tihbuai thei lohna tur che u hmunah In pahniha in hlim dun nan pui che u kan hre hauh lo. Mahse chu lam lo thil min hrilh hreh si i hriat ruk si kha ka hre duh tlat. Hlau reng reng suh. Tu mai nan tawkna hauh lo ang che a han tih chuan Lal fanu chu Hrancheu awmah chuan a bei thlawp a, a tap ta zawih zawih mai le. Hrancheua chuan chu nula chhungril nunah chuan thu inthup rapthlak tak leh A sawi ngam si lo chu a awm tih man thiam nghal thuaiin, Lalfanu, sawi rawh, tun bak hi ka zawt leh tawh lo vang che, inti pachang la, khawkhat Lalfanu meuh tlawm hauh suh ang che. I kiangah ka ding reng dawn alawm, a han tih chuan Lal fanu chu rawn dak chhuakin thla eng hnuaia a mittui luang tle niar niar hnuai atang chuan Hrancheua chu en chunga lu thing na na chung chuan Pasal tha, kan khua hi i thiante nen chhuahsan rang rawh u, chuti lo chu in thi vek ang. A rawn ti tham ta ṭiak mai a. Hrancheua chuan a hmelah danglamna awm hauh chuang lo chuan, Chu chu i eng sawina nge ni le? Han sawi fiah la. I chhungte leh nang ngei pawh in him nana ke kan chhe sual loh nan a han tih chuan Lal fanu chuan thawk han la hawkin, Ka nu hian keimi kha a ngaizawng a, kei ni lovin ka nu vek a ni Ti luihna in min vau bet a, tin ka nu hian lam tang a nei a, chung mite chuan in lu lak hi an tum ta a ni. In lu an lak theih chuan a hmangaih keimi chu a him thei tawh dawnin an hria a ni. Tin, tuikhur kawngah ka nu chuan zanlai pelah keimi chu a hmu thin a, chu chu keipawn ka hmu fo va. Duh tawka an inlawm hnuah ka nu chuan a seh leh tur te hming a hrilh thin a ni. A han tih chuan Hrancheua chu a thaw hak a. Phiang sen chuan le, mahni fa, ril a rah te pawh hmangaih lo nu chu eng ang taka nu hnai sai lo ni ang maw? a han ti hul hak mai a. Hrancheua chuan, Aw le, tihian kan ti ang. Ka thianpa kan ko lawk ange, a ti a. Chhimbuk hram anga vawi hnih a han tih dat dat hnu chuan Ngurliana chu a rawn chhuak ta thuai a. Hrancheua chuan, Ngura, hei Lal fanu hi han len khaw thawn pui la, Lal in lamah lo va haw pui ta la, chuan kei chuan kan val upa kha ka lo nghak ange, tiin kawtchhuah lungdawh Lung chu nghengin a thu awn tlai a, Ngura chu Lal fanu hmuh loh lamah chuan a han kiai khum suk a. Ngura chuan a hun a ni tih hriain a hmui dup zet chu sepin Lal fanu hmangaihna kawngka kik hawngtu ni ngei tum chuan a han bei ta. Chu zet chu Lal fanu inchhuang er awr tak tan pawh do zawh rual zu ni hlek suh i. Hrancheua chuan rei vak lo an val upa a lo nghah hnu chuan an val upa pawh chu rawn lang ve hlawlin thil nih dan phung a han sawi chuan an val upa chuan E khai, chung thil te a lo awm vang lo zuk nia, Lal inchhungah khan ka thla a ngam theih tlat lo le a han ti ve bal bal a. Hrancheua chuan Sapui hi keiin ka chang anga, Nangnin Lalnu che kawi te hi an lu lo sat lir tawp tawp teh un, a han tih chuan Valupa chuan, Nak zan lamah chet lak a that ka ring, zan in chu sazu kaw ruak lai ang chauh kan nih pawh ka ring hlel hauh lo mai, a han tih chuan Hrancheua chuan, Ni e, nak zan lama tan chet chu kan inkau mai dawn nia, tin tlangval te hi kan inring vek tur a ni. A tul a nih chuan Lal leh a fanu hi lak bo pawh a ngai thei tih hi tlangvalte hrilh hria ang che. Tin, Nguran a kuaite a bah a tum mek e. A han tih chuan Val upa chuan nuih hui pah chuan, Ngurliana hmaah nula han tang zo tur an awm dawn em ni? tiin an nui ta kiah kiah mai a. Hrancheua chuan, Titeh, an ngaihṭhat loh hmain lal in i pan ang hmiang. An zawlbuk thawm pawh a ṭha laih laih hle mai. Kan naute an che deuh a ni ngei ang. A han tih leh chuan Valupa pawh chuan, Ni e, an thawm a ṭha dar dar hle mai. Zan in chu ngaihngam in a mut ngam ang maw, Cheua? A han tih chuan Hrancheua chuan, Mut ngam turah ngai ang. A chhan pawh Lal inah kam kan cheh dawn miau alawm maw? A han tih chuan Val upa chuan Hrancheu a thluak chak zia leh chawpchilh thilah pawh ruahmanna a hman thiam zia a han hriat chuan a rilru te te chuan Ka nau, i lo chhuan awm teh meuh chu a lo nih hi. Nunaute i hmangaihna leh i huaisenna te hi khum pha an awm ngai dawn che em ni le? A han ti rilru nauh nauh a. Hrancheua ten Lal in an va thlen chuan Ngurliana chuan luhka sang lamah Lal fanu chu a lo thutpui thei tawh nghal pang mai a. Hrancheua chuan, Khai aw, min han ti riang bik ve maw le? Ti teh ngur a, thu i han zam tlang teh ang u, a han tih chuan Ngurliana chuan, Cheu Lulian, kam tam lo mai rawh. Chuti lo zawng ka puang vek mai ang che. A han tih chuan an nui hak hlawm a. Lal inchhung an han luh hnu chuan Hrancheua chuan, Lalpa, Zanin atan chuan tawk mai se, hei i fanu in khawchhung min fanpui tawh a, khaw awm dan chu kan chiang viau ta e. A han tih chuan Lalpa chuan buk nghauh nghauh pah chuan, Aw le, in thu thu le, in mamawh chu in sawi dawn nia. A han tih chuan Lalnu chezia chu Hrancheua chuan a mit sir ru reng a. A che pawh a bah nak tih a hai lo chiang em em mai bawk a. Hrancheua te ho pawh chuan Lal chhungkua te pawh chu mang tha in Zawlbuk lam pan chuan ke an pen ve chhat chhat a. Hrancheua chuan an val upa te pahnih hnenah chuan. An khaw ral muan loh chhuan lamin kan tlangval te an thlen in lama ral thuam la a Zawlbuk lama riahpui turin ti ang che u. Tin, keini thian dun hian dai kan han vel lawk teh ang. Eng emaw min hnaih riau tu awmin ka hre tlat mai. Silai thawm a awm pawn kan thiante rawn tlan liam ve lo sela. Lal fanu mitmei turin tlangval pathum lo siam nghal thuai bawk ang che. Eng emaw hian ral atangin min thlir tlat tu chu a awm a ni. Lal in kan chhuahsan atang khan ka ngaih angam lo zual sauh mai a han tih chuan Valupa te chuan, Ni e, hma kan lo la ang e, han tei chhuak tawh u an han tih chuan Hrancheua leh Ngurliana chuan an thlen in lam an pan nghal thuai a. An thlen in te hnenah chuan, Inkhua in ral muang lo em mai a, khawdaiah a hnai emaw chu tih kan han tei kual mai mai ang e. An han tih chuan an thlen in te pawh chuan fimkhur takin chet la ang cheu aw, a fing teh mai a nia tiin an lo chah ve mawlh mawlh bawk a. Chhunzawm leh zel tur.